khawvel ram song song inneihna thilmak deuh thil thleng thinte kalo soi dawn ani pakhat na India inneihna then khata chuan an mak pa tur pheyok chu monu unau te chuan an lak ruk sak thinin ti chuan an mak pa tur chuan poisa in a pheyok chu thleng le thin ani panina South Korea neihna then khata chu hetia innei zon nu hian mopa chu ama thian te chuan ake chu an sui be sakin ti chuan sangha emaw thingin emaw an vota thina he thil an ti chan chu mopa chu innei zana chaktaka om tir the an rin wang ani berome ma se tuna chuan thingtlang mun then khata chau he thil hmu tur om to ani pathumna Germany a chu innei tur te chuan innei ma innei chim tura local te chuan innei na huna thil eina thleng chu ticket thinin ti chuan innei tur te chu an pahnin an ti fai tir le thin ani he thil an ti chan bera lang chu innei tur te chu thataka an thodun thiam theinan ani berome palina chaina mun tren khata chuan meiche pasal nei tur chu pasal nei ma thakhat vela tang chuan tap char thin ani ome achang phei chu na pi le nu te chuan an lo trampui ve thina he thil an ti chan chu innei ma mo nu tur chu ata char chuan pasal nei nu wa nei na dong tur anga ngai ani ole video dang mu nom tak tak mu zel theina na sira like le no subscribe ko mi lo me sak tu le khonga ya min lo share sak bok turing khonga ina karon dil tak me ani